Chibai vek ule. Runpui channel atangin chibai tha ber ber ka rawn buk a che u. Tun tum chu inkhelh ena tur link lampang bawk kha ka sawi leh dawn a. Nimin lamah Atletico leh Manchester United inkhelh enna link description a ka dah a ka click theih lo tiin awm nual a. Ka rawn edit vat a in lo hre zui em chu ka hre lo a a hnu kha chuan a click vek thei a tun tumah pawh hianin zan in dar riat leh chanve ah hianin ihh Manchester United leh Manchester United leh Real Vallecano ten friendly match an khel leh dawn a. Chu chu en theihna link hi ka rawn dah leh a chumi hmain min subscribe tute in awm nual in rawn awm thar nual tih ka hria ka lawm lutuk a min la subscribe loh kha min rawn subscribe leh ula ka lawm viau ang a min puih theihna a ni a tihian keipawn ka rawn dah zel ang a ah whatsapp group ah te pawn lo dah maithei a amaherawhchu repost hrek te a ngai thin a chuvangin. Admin te hian an lo ning ve thin a link te pawh hi an dah tho a thin a chuvang chuanin youtube link a ka dah hi youtube ah hian han search mai ula ka channel ah hian han lut ula tikhan a awm reng tawh a a en mai theih a description ah khan in click thei tawh ang nimin a ka click theih loh ti nual in awm kha tun tumah chuan hei ka rawn dah tawh a click theih var var tawh ang aw chuan description ah hian han click ula description a luh dan hi thiam lo kan awm palh takin kan. Entir lawk dawn che u a ni description ah hianin link ka dah dawn a ka channel kha ihh tihian runpui official tiin han search ula. Tihianin channel ah video ah hian lut ula tihian alo awm ta. Tihian alo awm ta a ni in lut anga in luh pah khanin hei subscribe lai hi hmel hmeh sak keuh ula chuanin hetah hei helai hi helai hi in click anga chuanin hei a link chu lo awm ta mai a ni. Hei hi a ni mai aw ih a description luh dan kha thiam lo pakhat an palh takin khawngaih takin mi lo subscribe a mi lo like turin in tanpuina ka rawn ngen leh tak meuh meuh a ni e ka lawm e. Umm.